mar som na dai film clear tu te chi bei vek ule ka ming chu ultra sang aro khu mania zembok pathfinder club a hian master guide zirlai kani voina ka thuron soi tur chu mai na luang liam luang khat ti athuk pui ka ron thlanga first John 4 verse 11 du tak te u pathian in heti taka min hmangai si chuan keini poka in hmangai ton theuh tur ani ti hi ka chang in hna tang ka ron thlang ania voinia ka thuron sei tur hi pathian hmangai na chung chang ania pathian hian kan bul vela a hmu thei kan thil hmu thei te mihring te emoran te min pek hi kan hmai lo chuan pathian hi kan hmai tak tak thei don lo ani pathian hian kan thin lunga hmai na aron tua kan bul vela mi te nena chu hmai na chu kan sem vele thei thin ani pathian thuziak mi nu pakhat koris ten bu mi chuan anu hmai na semzai dan ti hian asoya anu mrs ten bu mi chuan kut chol lek lovin mi har sa le mamo nu le panei lo te tan kor te a phiar sak thina chaw te pe in an pian cham thil pek turte a siam sak thin ania mrs ten bu mi chu an khuwa Netherlands khuwa Harlem khote takte a chuan chung a hmai na lan chhuah tir na satte awang chuan ala re me ma mi hriat a hlo em a Netherlands khote takte Harlem ti a chuan min an hredeuh vek ani ma se tum khat churin lo tak mai in mrs ten bu mi chu stroke nat nain ron tlak bokin a tong thei lo a zeng boka a thu soi thei om chun chu o le ai ti chau ania koris ti nen koris ti chu a fanu hming ania chumi chau chu a soi thein a oma a thu a hmai na sem chhuah thin te kha chung a englo a zeng nei te awang chuan a chawl chuang lowa a fanu te chuan an kongkhar hmalam tukver lam hoi kongpui ami chavel thlir theia chuan an thut tir thina mi tranpui ngai a hmu chuan a fanu chu an kawa koris an tia a fanu te chuan kanu mi tranpui ngai anom em ni mi mamo nge an birthday ni em ni ti chuan an zota a fanu chuan arin anu ngai tuan an yarin omber chuan thu an ziaka mai na thu le fui na thu an ziaka anu kut chak lo tak mai chu von sakin chu a thu ziaka chuan a hming a zia tira midang an hlan ta thin ani khang kum thung chung mrs koris mrs ten bu mi damlo hun chung khan a hmai na sem chhuah chu a chawl reng reng lova zeng po khan khatia stroke wanga zeng chung po khan a ti chawl thei chuang lo ani he hmai na hi kan veng chung ate le kan bul vela cheng ate danglam na tam tak a thlen theia mai na kan ti chuan kan bul vela mi kan hmangai na te ania biak in ate po danglam na tam tak a thlen thei ni mai na hian chutiang alo ni si chuan mai na kan ti chuan thu nem tak midang te tana ngai thlak nuam lo zong kan soi lo te hian le mi har sa te kan tran puin chutiang ani le mi chan hai te kan tran pui hian mai na chu kan sem zai zel ani anga chung kan thil ti te chuan he kan omna hmuna hian thil danglam na tam taka thlen thei thin dawn ni pathian po khan vana mai na mang khan khovel hi a thlak danglam ania keini mihring te po hian pathian in kan thin lunga mai na tu kan sem zaya ama thu hril tu tha kan ni chuan khovel hi kan thlak danglam ve thei ngei dawn ani